ole tuna chuan mushroom rice kan siamanga amasaberin mushroom hi kan han kat photanga ti hian video hi top thlengin min lo en sakla a tui viau don ani chuan amasaberin tel kan handa phota ta hian purun var kan kang muya ti chuan artui pum khat kan thlak lea chuan kan choka artui min kimta mo tia khan mushroom kan kat kha kan thlak lea chuan ta hian carrot le bean kat sa ni hi karon tilang talo me kat lai a save chuin lo mu thiam tho ma ti hian an thlak le a hian rice man tur kha kan tela chuan kan chaw fin le phota chuan ta hian black pepper chi le ajino tlem kan tela dark soy sauce kan tel ya vinegar nen dania tlem azong kan thlak lia chuan ka chaw fin ta a recipe shim chu kha zong kha nia a har salawa in lam panga siam du tan pon ol samania o hi a tui khop mai siamar sa silawa chuan tui takani ar tui kha ti hian a som le adar le vek to kan siam so der ani ka video te khoi takin milo share sakula tin ga channel po milo subscribe sakula kalom hle ang